Drama a kan lu hmaiin thil pakhat nge lo du cheu ka nei a kan hawin channel a siam thar ve a chutah chuan ka video hluite da in bul atana nikina chuan video thar ama siam nge alo da chuak ve dawna khawai takin in lo en sak venga in lo subscribe the chuan kan lom viawang a channel hming chu pangpar bawm te ania komenai hian a link alo danga in lo en sak ve cheu dawn nia nakina giveaway thadeu mai kan buat sai dawn ania in lo share tur dawn nia o World Fashion Design Competition result an puan lai chuan boruak a sang ru hle a kutbeng thawm pawh a ring hle rim taka a thawna chuan ra tha rawn chhuain zia chui chu pakhat na puan alo ni ta a thian nu i hi chuan kalawm pui lutuk che ti in alo ku a mahse a thik ru hle thung ruam man na fel tak lo siam lok dia min jingzawa nu hne na chuan zia chui chu a fa pakal thlak na tan chuan mang tangkai tur chuan a hril loman la tura zia chui a kal lai chuan nuyangi chuan lo kholin tuna hian jingzawa hi a kal thlak ngal nge anga ya ipui phot chuan inin nei chu ka phal sakang cheu alo ti ta chat mai zia chui chu lom hle a loman lampo ngai sak to lo chuan kal ngal dai mai atum chuta i chuan yai di bech kha milo pela ilo man chu kalo lak sak mayang che ti in a ron dil ani po chuan a thianu chu ring tokin alo pe ve maya chuta tang chuan i hi chu sweetie ang chuan an ngai ta ve kani kumwa liam ta khan jingzaw le zia chui te hi an lo che swal pala ma se ompui mai ani awangin zia chui chu a in si thle a thipek chu kengin a ti buai zui du talawa tuna chuan designer thatak alo ni to boka an fa pala in apa chu muachak thu a soi ve reng bok nen jingzawa hne na let le du na chu anei ta a man mo deuh chuan hai cheng lam chu apan tawang wang mai akal chu afa pita nge ani afa pa pepe chu Jeremy chuan alo ompui le a khuin tia an ko mai thin nen chuan in hmu in pepe chuan nute ti in a ko ve maya ani chuan zia chui chu jingzaw chan him turin akal te sha chuan a award don lompui nan a hmangai em jingzawan tho dun puya alo som thin na project billion soman hulai mai chu apom sak zui ta a thian tha le hausa si ani awang chuan zia chui po hian awan nei pha hle bok ani mahse rin angin boruak chu akal thluang tlat lo zia chu in akal apek chuan jingzawa chu alom hle tur alo ngaia alo ni ho lo an contract chu lo kengin poisa million somnga alak ba ka in nei tur angin ruam man na alo siam pui ang chuan anu te chuan do chuan an lo mo po ta zai maya chutiang in rem na kan siam lo nang nei che hi kanor lui wang po ni lo tia zia chu in a soi po in alo oi tlat lo hei en la kan kun siak po a in ang lo shim inu khan kan in nei certificate kha alo la vek to boka min lo khola kakal ka pek che chuan kan in nei arim ti tur thu a soi ni tia a soi le ta ka chuan a ring ve ta dewa ma se nu yang ni kha lo kalin enga tinge do te soi hei in rem ne hi nangma sai nge ni hi million somnga po idun fel vek to kha kam pe te che a nupuya nei itiam angin media lama alo soi dar le vekani kha chu wanglom hetianga ka ti in dot alo soi ta dai mai sia chui chuan maka ti hle in soi fia ngai na po a shelo hial zo kani a chap ta top maya jingza wala chuan ka nei chuang lowang che du dang ka nei sign vat mai ro ti in chen na paper chu lo la pe zui ka sign lowang kumnga liam ta a an shai ri che wanga imut pui kha keima hi kanya sin min nei in tiama ni lom ni ti in zia chui chu a in puang ta veka ni e khami tuma mi kha alom nei ka du chu tunge ni ka hre chiang si lawa nang mai ni chuan fin fiana ini him o chimin pek kha kala nei chi chu pek mai tuma ma se alo or to mi alo akal an lak chwa la ya an ka mu thil lai khan nuya ngi te khan an lo lak bo sak tai mai chu lo ni in engma sheve heklo zia chui chu a hoi hai hle chuti lai tak chuan i kha alo lang ve hlol mai
nuya ngi nen chuan tangtlang zelin ama zawk chu khamizana jinghawa mupui ang chuan an soita daya monu tan alo duh zawk chu ni in an in hnial buai chho ta classmate kan ni thina thil thleng te kha ka hrilh ve veka min thi kanga dot a soi to pani don hi keima ngei kania lom hei en la ti in i chuan thi chu alo phor ta chat mai hei hi ka ta ni hi min pek ngei kha ni engtin ngei lo nei thei ti in zia chui chu a thina rim hle kumma chung kalo or to a ka thian tha bera ngai che in ka thuruk te kalo hril che a min lua lan dai i lo du amo jingza wa tan chuan tu zawk nge tika diklo ti pho chu hriat thiam a har ta nuya ngi la chuan hetiang mi ne na in nei hi a rem ngai lowang alo ti ve chen bok si khang kumma chung zong khan rampo na design zirin i chu alo ombo ve che bok nen i le anu te thu sei chu a hoi lo thei lo secretary chuan khuinin an project apum thu le fashion design award la tu wang ani thu te chu lo hril boka champion ang khan i kha alo in soi ve che bok nen ama wang chuan ni ringin jinghawa chu a hlim ta hle khalo man la tu khan ming lema suiti ti amanga tunge suiti chu tu man an shelo tlatani khovel pum huap po a fashion company lian tak nei tu khuin te hial an tho pui tur chuan nuya ngi po chwati lom hle a i chu monu tan chuan adu tel tel to zia chu in keima zo khelom suiti chu alo ti ve po in loman adong lai le lom thu a soi lai video te kha i chuan alo nei ve thlap si a jingzawa nei lo a hlo na le a chan him man lo a hlo na chuan i te thangkama chuan aw tir ta dir mai ani ti chu ai hre thiam ve ta chia mai in then na paper a po chuan a ming chu sign dur bik talovin thudik kala hai langanga jingzawa hian nang ain min thlang ne yang alo ti khum ve sak sak mai mi ruain hospital lam thleng chuan an kal chila papakhat ne na bara chuan an hruai lui ta a le lama jingzawa chuan khuin ne na contract an zia fel huna chuan lom thu soinan i chu an company a chief designer a da tur chuan lo kum khata milan somnga lai pek alo tum ril ru ve me ka ma se zia chui bank account chet vel dan chu chui chiang turin secretary chu a hril bok damdoi ena chuan kan tur chuan avakal vi a alo om to si lo idu dan dan khan om puila thalak le video atam thei ang ber min lo thonang che ti in i chuan miswal pa chu hrela chutianga mi padang om pui anga amwal pho chuan jingzawa chu a then nge angai don tlat ma se nu yangin lo kholin boina om zia chu i amusi lova zinga kha ktv a khan alo kal don ania alo zong don ani ome ti in alo hril ta si chu vele ama zawk chu pawng sual tum ang chuan lem chu an chang chhun som le ta saya a rak vak vak zia chui ngei na shelo lutuk chuan a thlir top ringot chuti lai tak chuan jingzawa te kha an lo thleng ta si miswal pa chu alo tlo thlu topa i chu lo bai pui ngal ani la chuan zia chui hian min hwa a min thit boka chu wang chuan he pa hi ruain min pawng sual ti ratumani min yai theinan ti in alo pu le chai bok do tani kha ama hian hospital a lo kalin min hruai chhuaka in then ka du lo wangin ti hian a cheta ni tia zia chu i alo in pon ve lai chuan duyangi alo lut ve le che a kumnga liam ta a khanom puya changa banga ngoi ringa atlan bo na chan po kha jin chung ko fa pa jeremy ani na fa alo nei wang ani ti in jeremy ani na an thalak then khat te chu alo en tir li a pe po chu midang fa ang chuan an lo soi ta dai mai jingzawa chuan alo oi mya zel bok si kut atwar pha le thin ifa zo kalom ati po in do suya chuan angai zo vek to khuini le jeremy te chuan zia chui chu an biak po theilo wang chuan thil diklo a om nge ani chuan ringa an hmu ni a an soina ktv lam chu an pan ve ngal ma se an va thlen meu chuan jingzawa te kha an lo om to lova zia chui chu miswal ho ku ta chuan an kalsan mak mai alo ni
Jeremy chuan lo chan vatin alo kwa a Queen Thin Rim chuan an vai chuan soisak tira police ne na pe katum an ni ero chuan fuamin ti tir vek ani phal takin min belawm ti in an lo in soi thiam ve vata an chua zalen pha ta ni nangmah wang hian billion som project po ka pe a heti hian mu alo ngai sak che a chak lo viawang vako te u ti in Queen chu a thina rim hle Mahse zia chui chuan chutianga ti chuangai lo keima nge hian ka ching felang ti in chen na boipui chu adu ve ta a kumnga chung ka nei the nan rim takin ka in zira voi ni ka chan him to a enge ka dun let ve in ngai sakna le in rin lo na chiani atok ta e du po ka du to lo ti in ama nge na phubalak chu atum ta a atuk zan maya charity ga la lo om tura chuan sweetie anga letli a jingzawa chu amo luat man tel tir ve hlak chu atum bok ani ama design nge kormoi tak mai chu ha in chen na paper a chuan a hming chu a sign fel boka tuna chuan midoi sep kut tor thin a thiam thu po soi chuak tha theilo cha bel deuh zia chui chu ani to lo mi thar hlak ani to chulai hmuna chuan hai chinga million le thil ti thei deuh deuh te chuan kim hle a chungsi nga chuan jing hawa te nu fa le i te po kha an lo tel ve zia chui ne na an kor hak chu alo in ang chia le ngal mi te la chuan sweetie anga a in soi wang le a design a ha ka wang chuan an lo ngai sang hlum hle ma se zia chui chu lo lang ve in keima hi sweetie sok chu kani alo ti ve thung tu zok nge sweetie chu ni a tu kor hak chu nge atak zok hria chian chak chuan an phok hru hloma zia chui hak zok chu nal deuh zok le in hme deuh zok in an hria izak theilo reuh mange ne shankor I ha ka wang maya lo in lak sweetie vel kha min thik wang mai mai ani ngai dam min dila engtin ma ka ti lo sha mang che ti in I chu alo zambi khau lo ani chuan nation design philosophy min han shil photte zia chui na ti po in mei chedu omna le danglam na pho chuan a thilani heng palte hian pian moina a pholang zwala mitam taksi nga po RC ang maya eng moi le mitlazar tura duanani ti in arin danin a chang ve le mya nilove chutiang anilo tlat mai in ven him na lam zo kani pal somni pali akong ami ti khan ka kumzat a en tira he ko ra hian sequence nuai nga sing ni sa nga le zaruk lai mangin chutiang zat minute manga kut nga ta thui be vekani e zia chu in alo ti ta ka chuan mi te chuan ama zo khi ani shim shimang ti in an ring zok tatlat mai chu ve le chuan luman adung lai video book chu a pholang le ta a jingzawa po lo in rol vatin buaina siam lova kalson ri phot mai tur chuan alo shil ke TV a thil thling awang khan ke en liam mai mai don lo cheu zia chui na ti po chuan nakin ha kan soi tha mai don nia ti in a changa a secretary khan zia chui e kauna million som nga lut awm lo thu a soi wang khan chui chian chu alo tum ve mek ni om takani engma soidun tur nang lian hian kan nei to lo engei soi om zia chu inupui ni hi ka du to lovani in chenang ka sign fel vek to kha zia chu hei hi hetiang din hmuna chin fel chi em ni katan apoi mo ze sha em ilu lu zel chuan security te ka shwai chwa ti rang che chuan security te chu a khol zui ngala zia chui chu man an ron tum ani chuan red gold invitation card alo lek chuak ta wa maya Queen chuan chutiang card chu pakhat chia siam thinin sweetie chu special taka asom be kani awangin a pek ngei an ring hloma he nu hi thingtlang mi mol engma thiam na po nei lo ani hi a lem vek bak ani lo to pang ti in nuyangi chuan card chu lo chua ara sak shep mai Jeremy an zia chui thlawang alo ho ve te chuan ani nen hian fa in nei dun ani lom ni zak theilo lutuk mai ti in nuyangi chuan mi zu in lai chu in zia chui chu thia tuma jingzawa chuan alo poson man hlau
kalsun pui dai mai chu atuma khoya ma ka kaldon lo min ring lo buka suiti ka ni ti ka chian hnuwa in then na lekha a hian I hming sai nang che ati chuan ole ma se boina siam to su ti in jingzawa chuan a chhang taringot Queen Victoria po chu alo thlengta a zan in hian fashion design competition a pakhatna designer thiam tak suiti kha ka som ve a ka private designer atan ka roidon mai ba ka top designer medal lan ka du bawk ani stage a hian local sela ka lo hla na nge ati chuan in ti thei deuhin I chu avakal ve ringota Queen la chuan suiti local te che ti in zia chui chu a ko phei le ngat mai ani hi suiti chu ani a hming dik tak chu zia chui ani ti in a puang zui tuna chang chuan tu man lo ti boi to suang cheu ti in thu soi tur chuan a som le a hma kha chuan chan engemaw awangin mipui hma ah hian kein lan ngai lova tuna chang chuan min ti boi tu piang chu ka khing zel to don ani Mr Fu in tiam na ang khan in then na paper ah chuan I hming sai nang che zia chui chuan a lo ti ta mak mai do tani anin hrisa a in thu rualin min phiar ru ni hi ti in I hi chuan a lo soi le shama Queen chu chutiang mi ni tur chuan I lo ngai ti na em ni nilove nangma hian I fui kholo ani keima hi suiti chu kani atok zingi top designer award meu apek hi Queen hian tunge ni a hailo to pang jingzawa pho chalo enroll vele thil hriat thiam lo awangin kalau tina che a min ngai dam ro mimal le sum do na chu a hrang dai ani contract chu sign fel vek ani to a pakhat a in hnuk do kani chuan zangna domna an pek angai don ani ti in zia chui chu ngun taka in ngai twa tur chuan alo nge na apoilo choi tur chu kan choi mayang I hlimna tur ani phot chuan project hi kan cancel thei ring ania Queen chuan alo ti ve va thung full group chu kalau zoi nang ma se phut ka nei project zo fel ani huna full group share za som nga ka chakang zia chu in alo ti chuan nuyangi le I te chuan a theilo oi omlo lutuk mai ti in an lo nial ngal lai hlaya ma se jingzawa ber chuan alo rem ti tlat mai a thonin I designer a kalo chan sakang che kan je chhuana po a in angreng alom I in ati po in jingzawa chu angoi tlat to nangkha tu man skills nen khan an roi du lawang che ka khing don che ania kani na min ruksak ituma wang khan zia chu in alo ti phei chuan ingam phot chuan min khing don nia ti in I chuan lo ke tum tamai zia chui chuan alo beng thlu to pa